Ngaihventute chibai le vek ule dan pa ngain kan boy dan pa ngain boy le charila nakina thila fel vek huna atu zok nge US president ti achian huna I helovin lungoi takin kanom vek tura ngai phot mayang o chumi ma anma ni president chu tu te po an la beidon ma a ne tu zok lo in rin siak po hian omzia nei tak tak lova kaini zora matanga kan lo tran lam hian anram election a engnu ma thama ati thei der don box si lova muna tanga lo thlir hi kan ti thei to kan I bersi hi mo Donald Trump a ukil chuan tolol Rudy Giuliani chuan election result ti danglam dor thei fin fiana an nei thule Trump atlin nana a vote an mamo zat let som zet an lo nei sizia asoya a hoi sang tran to hle ni in mainstream ni lo lam media te chuan an soita ama chau ni lovin federal prosecutor Miss Sidney Powell po in than result adang lam nge yang ti thu lo soi ve bok Michigan lam hi en ma sapotila Wine County Election Board chuan election result pek chhuah tur thua an ngai dana enroll thei hlol lo awangin result hi tun thlengin an lati fel thei ri lo Wine County tel lo chuan Biden hian Michigan a ne na achan thei arin omlo achan chu he county hi Detroit che vela mi hring bit na berani result masa khan Biden an vote noi khatle chan ve zeta ma a roi na kha ani he county a vote result verify tur hian Republican lam chuan thil fel lo tam lutu ka wangin an rem ti theilova board member pali omna hian Grand All Party lam hi pahni Democrat lam hi pahni an nia ne tu zok an om talo ni chu te chuan thil fel lo tam me ma wangin hetiang ringo chuan kan ti theilo state ro rel na in ching fel mai ro se ti in Republican lam hi an tang khong ve tlatani state ro rel na Republican lam thunun ania hetia county level a thutluk na siam thei ani lo chuan state lama putlu ni in Democrat ho tan chance a chiat pha ve thungang mit nge ya mutu pakhat chuan he county a hian vote check fel thei lo sing ni chuang zetan chhiar ti a soi ni in Breitbart News chuan tar lang bok fel zan lo engemaw chu a om nge ya ang Georgia lam chu kan video masa November ni som pasari zan a khan 8,000 kan update thuak to a kan la soi lo lam kanan bel lenge Floyd County ya vote sang ni le zaruk an hu bela chuta chuan putraman vote zariatin Biden a ne tin kan update na non ber November ni som pasari zan an ni lama chhuna khan Fayette County ya vote chhiar lo sang ni zasari somnga le panga an hu bel le boka chuta po chuan traman vote zali somli le pakua in a khum bok putram puyatan chanchin lom taka om vezela pu Biden tan chuan chanchin chetak ani ve thungang chu Georgia lama vote an endik na lama dot muhlum manga vote leman siam memory card chunga sangtam taklo om an muchuak le tahlol maya Republican lam tan chuan a phur om sur don hle ni state danga po mithi vote atel lo tia Fox News lampoin an lo puan thin kha thil om dan an mu chua zel dana mithi vote alo tam tak em sia wangin an mani Fox News nge chuan putrama chungai daman hetiang ani chau zel chuan Republican lamin ne na hlado an cham le mai tak om mange ti turin boruwa ka in mung chau mo maya hlasiam tuin ngakla phun noi lovin atiang din huna kan ding le thut mai theini hetiang a dik lo taka thilan lo ti hriat chu ani ta ka wang hian Georgia chu court ma ain lan angai nge yang le dan noya tu ma du sakbi kan nei don silovani tin Walton County lama po hian FBI enroll nge ngai chi in thilakala an memory stick upload lova anti bautak chu FBI lam hian an chui chiang don ni in Daily War News chona soi Georgia hi kaini lam zanin an ni lama November ni som pariat hian vote siar non an zo thei tura ngai ania eng tak angang mo Donald Trump an vote diklo ming diklo chena ching fel le tura angen na chu angen ang chia tilova an chiar non mai chungchanga Republican lampon lom lo hlea Secretary of State Republican lampo bang mai ro setian norna a om nualani Pennsylvania le Arizona lama hian tun thleng chon thu thar ala om te chiam lova Arizona Grand All Party Chairwoman Miss Watt chuan ngetta khan lo om ro Trump team tenen na kan thok tlang meka tun thleng hian president elect ti hi ala om lo ati Adam Lasal chuan Nevada lam chanchin soin Nevada County 10 khata
mithi vote sing khat le sanga la ya awma tuna hian thu boy siam me kani Trump ne nge yang ti in media ho ma asoya Trump campaign an thuron petu jesi binal po in Nevada hian Trump ne ni vote diklo zong zong pai bo fek turin court lama thu kan thlen to atibok mani deuh khan tuntum in thlan hi US in thlan na zonga himber polani ti in cyber security lamchuan thuaron chhuah ti kha kan la hrevek nge yang chuti chungchuan tun thlengin state tam taka vote ti chingpen vote diklo le security lam ne na in nam noi zual memory chip ti bo thu te le computer software diklo chi rang rang highland zelani a an thu soi hian putrama nge nga chhun na ngai hle inarin om hetianga thil diklo tam hle lai po in thlan him berpol ti tu cyber security and infrastructure security agency and director Chris Krebs chu putram puya chuana ban tir ta nge ani dot muhlum mam le lutuka soya software wanga vote in son kual thil fel tok lo tam tak tlai nuwa vote share mai ti ang vela tam lutuk laya hetia soi mai hi chu a huai lutuk ve deuh chu ni putrama hian a FB lama po Chris Krebs ban thuya tar lang ani ti chuan media lama thil boi thlak deuh mai chu fact check chung chang he ni Donald Trump thlin na lam hoi thu post reng FB le Twitter lam chuan post noya President elect Joe Biden ani in thlan result hriati du chuan ti in link an da ngal zaya hei ai hlei an nei na alan chian na pakhat chu fact check he ni putra ma tan zong ni an ngai thu post tam zok chu fact check mangin dot mai ani zia an lo hrila an thu post te chu an lo delete sak ta thein ani November ni som pasari zan US lama an chhuna khan Senate Judiciary Committee chuan Twitter CEO Jack Dorsey le Facebook CEO Mark Zuckerberg te chuan kauta nge a thu chi rang an zota Senator Ted Cruz le Senator Mike Lee te phei chuan an khak na sa hle ni te chuan an ni big tech CEO te po chuan an fact check chung changa mi thiam bik an ni chuan lo zia an soi ve mai boka hetianga big tech le mainstream media ten Democrat lam an tan veka wangin Twitter Facebook le Fox News thlengin President Trump thu tarlan tam tak hi chu thudik lova an chhuah ta zela Fox News po hi CNN atluk deuh thuak to mai ome hetiang te noya nia wangin President Trump hian conservative lamtan TV channel din atum ni omin ti thang mek boka Trump aides lam hian Newsmax channel hileyan tum ni inan soi ma se Newsmax CEO Christopher Rudy chuan independent agency anga andin tur thu asoya conservative te tan aw chuan hmun puyan ni tur thu asoi bok Newsmax sian kum khat chungin Fox News clear tu te khum tumin tan an la don ani US politics a hian media war hi kaini pon kan lo hriat khopa thom ringin Democrats ten an beina sa hle hinia November ni thumma zongkha chuan mainstream media lam chuan Joe Biden a chu chak filor lutuk le pola po President Trump an phalo lutuk anga an chhuah kan mu vekha legal fights an nei chole a BBC CNN kan ti ang chi kan lo hriat lar news tam zok chuan Joe Biden te che thatna lam hlir an soi vele a heti lai hian Newsmax chuan campaign le release an nei chung zong khan President Trump khan thlop tlatani Newsmax CEO Christopher Rudy chuan investment firm le mi chi rang leitura an biak thu soima se Fox News el phaka conservative ten American mi pui thuk zok an chen chil thein channel ni an tum ti asoi kan soi to ang khan Michigan a Wayne County election board chuan election result unverified thei ri lo chuania unverified thei lo tak chuan Michigan a hian Biden an ne thei lowang hetia candidate te result certified tur hian election board chunga Republican le Democrat lam te khan an lungkim tlan ve anga ya hetia lungrual thei ta lova vote result verified thei lo hi county dangdanga po thil thleng thei ani chutianga hmun tam taka thlen zel phei chuan tu man electoral vote mamo zat zani le som sari hi an mu thei don lova chutianga ni phei chuan engtin nge moni don ni chutianga county then khata vote result unverified thei lo chuan state sarkar ro rel na in thu atitlu tur ani ani lo vek le an dan ding lai 14 amendment angin state pakhata tanga representative pakhat theu kal khom na House of Representative in President tur than mai angai don ani chutianga house lama chin fel tur ani chuan tuna hian Republican lam thunun hi somni le paruk
Democrats lam somni le pahni le la chiang ri lo pahni a awma wangin putramatan chuan boruwa ka thaviu mai theiani kan hriat reng tur chu mainstream media lam thu soi hi oi su kanin ti thin ang deuh tho hian putramate lam thu soi na zong po hi oi vek lo turani in thrui po na ana sat ema wangin media le left wing lamin na satak takinan beya chu wangin thudik ngei ne lang lanem nge lem lo a om ti ti leng wak dik mel tak tak hi a om teu bok ti kha hriat tlat turaniang ole thlir tu ten in lo beng war pui kan be sei kan channel in lo thlir thina in chunga lom thu kan soya lo thlir zel tur po in kan so ma cheu